Vawiin kum 2024 January ni 23 zing dar 10 leh minute 19 vel khan Myanmar thlawh theihna pakhat chu Lengpui Airport ah a che sual a, vanneihthlak takin nunna chan an awm lo. He thlawh theihna hi thlawh theihna lian a ni lo a, an vaiin pilot nen mi 14 chuangin a chhunga chuang mi pariatin hliam an tuar a, an zinga pali hi an na deuh a, a dang pali te erawhin hliam te nau an nei thung. A chhunga chuang ve mi paruk an him a ni. Hliam te hi Lengpui damdawi inah a lak phei niin ngaihtuahawm an awm lo ni a sawi a ni bawk. Myanmar thlawh theihna hi Myanmar sipai leh Arakan Army te inkahna avanga Lawngtlai District-a tlanchhia Myanmar sipai te rawn phur chhuak tura rawn kal niin Lengpui Airport-a a tum hnuah terminal thlen hma airport runway sira a tlan lai chu kawi thutin a tlan liam ta a ni. Mizoram dep maia awm Paletwa Sub-Division chhunga Myanmar sipai leh Arakan Army te inbeihna kal zelah Arakan Army ten heng lai vela Burma sipai te hi um chhuakin an camp an chhuhsak vek tawh a. Burma sipai tam tak tlanchhiain Karma lui leh a chheh vel inkahna atanga rawn tlanchhia Burma sipai 278 chu kumin January ni 17 khan Lawngtlai District chhung Banduk Banga ah an rawn tlanchhia a. Tlai darli velah Banduk Banga lutin an ral thuam te nen Assam Rifle kutah an tlu lut a ni. Dan angin an ram Myanmar a thawn let leh tur niin a rawn hruaitu tur hi vanduai thlak takin a che sual ta hlauh a ni. Dan angin an ram Myanmar a thawn let leh tur niin a rawn hruaitu tur hi vanduai thlak takin a che sual ta hlauh a ni. Kum 2023 November thla atang khan Myanmar sipaite hi a rualin a kha tawkin Mizoramah an rawn tlan chhe ve ta deuh reng a. Tun tuma mite hi a thaw rukna a rawn tlan chhia te niin heti hian an vaiin sipai 137 an rawn tlan chhe tawh a ni. Hei runway a nia, chumi kan hnung chiah saw taxiway, helai terminal building leh tower. Helai hian a thlawk phei sawlai piah lawk saw runway lang thei a mi vartet saw runway a ni atang hian a tlan tlang phei a ni tah hian mi 14 vel chuangin an hria a mi pali inhliamna deuh an awm a a dang chu inhliam lem lovin la chhuak tawh a inhliam te pawh damdawi an panpui tawh a ni.